smoke lawk ang Maminga smoke leh lawk bawk ang. Bangladesh nena India ka inrin a bridge a ni ta a. Herh chin ang aw. Hemi ka smoke lawk dawn hei pawh smoke leh lawk ang. Hawle aw hawle Tahile tahile Dungtlang i lo thleng ta tih ka hmu ta e Ka tum ram chu darkar hnih tling lo deuh in ka tlan thleng e. Lianchhiari Mizo Lal fanu hmel tha em em mai kha a ni a, a bialpa Chawngfianga hnam chawm tlangval nena ih an inneih kha ah unau te sai lo ho lal ho khanin ah an rem ti lova ah anmahni hnam mualphona tur chhungkaw mualpho tur ni bawk ni an hriat avang te pawh nia nge a awm lo hran love lal fanu ve meuh mai hnam chawm hman lai te pek a chuanin. Lo ih inhmuhsihna kha an la ve nia mi rethei leh mi hausa kar kha an rethei leh hausak chu thuhran a hnam ang ringawt pakhat a inthiar a nia maw hei hi lei thum khua a ni ni chiah tlangval min betu fel deuh pawh kha lei thum khua ka ni ti tep in ka hria chuan ka te in nei phal ta lo chuti khan ih an palai te an lo sual ve leh zel bawk nen khanin a inneih kha rem ta lo a hmanlai chuan palai te khan pawimawh em em a palai tena an report va theh luh dan a zir te an thuken a zir te duh dan a zir te khan thil hi danglam ve duai thei a inhmangaih em em te ang te chhungkaw pahnih inrem thei tur reng induh inpawm reng thei tur te kha an duh chuan an sawi rem lo thei vek a ni. Ka cheng khawp kha hmanlai chuan palai kha an pawimawh a ni chuan Lianchhiar leh Chawngfianga pawh inneih theih lohin tikhan hun an hmang a Chawngfianga khan a unau te hlau kha Lianchhiari unau te ho te hlau kha khawbungah lamah a tlan chhe ta a pem ta a. Chuan Lianchhiari lung a leng thei em em a, tuna lungleng a khatlai tlang atang khan a lungleng hi a lungleng hi khatlai tlang hmunah khanin a kal thin a, hmanlai phei chuan khatlai kha tlang a han sang ang khua khan ka ti em em hnaih kher lovang an chho thin a lungleng khanin Chawngfianga te khua kha thlirin Chawngfianga hmuh tum khanin ih a hun a hmang thin a. Thlir deuh deuh thin a ni Chawngfianga dawhkilh che va tak a hmu thei e tih te pawh kha awm thin a thenkhat in ti hre deuh te chuanin tlem a sawi tlawr hlum tum deuh te chuanin tak tak ni em phei chu ka hre lo chuan ih khatlai a ih Lianchhiari lunglen tlang atanga kan zu thlir a. Fai tual mai lo awm a kha ih mahse video camera kha chuanin ih GoPro kha chuanin a lang dawn lo va i hmu tham dawn lo hrim hrim a mit lawng chuan a zu hmuh theih mit lawng pawh khanin a fai lo se chuanin khulai khu chawngfiang a thlan bawl ta se a hriat theih miah lo a ni a fai avang khan kan hria hmu theih ni mai a te vai vai khawp mai a hla a uha chu chawngfiang a thlan a lo ni a maw chutiang chu a history deuh a nih chu aw Lianchhir hi hmuh ve chu chak awm khawp mai Lalfanu hmeltha em em mai maw hmeltha hmeichhe hmeltha te chu hmuh hi an nuam ve a an mahni leh an mahni pawh hianin an hmeichhe pui te pawh hi hmeltha an inti thei a ni hmeichhe chu mipa hi chu kan ni ve lem lo a pianphunga rual ban pangngai tan chuan. Lo awm ve deuh chu ni chiah nia sawi kai lawk ila ah kha kan thian chhar thar ka ti dawn nge ni ah leithum khaw tlangval liam aw ah chuan kha khan e hei tei kan spot a a ti a maw nawm hmel dar dar khawp mai thian ho ania sunday tlai spot maw chuan e nang chu kha i hmel ah khan in mi i ni lo i duh ve lo min lo ti ve a a lawmawm ve khawp mai. Kan hmel a han en a, ah ruihhlo ti lo tur min han muah mi han ngai ringawt mai te te kha lawmawm khawp a ni. Ah mite ngaiin felin tha leh lua lo mah ila, ah ruihtheih thil ti miah lo ti duh ngai lo tur muah mi han mu hrim hrim te ang te hi lawmawm em em a ni. Ruihhlo tel lo hian kan tha lai nun hi a hman theih a, kan hlim lai kan vul lai hun hi hman theih a, insiamtu pawh Pathian pawn a phal a, amaherawhchu kan chungah rorel dawn avangin fimkhur hle turin min hrilh a ni. An hriat deuh te pawh kha khi ah chuan la ti ve khi chuan in la kalsan ve leh mai ang maw an kawng hi a ite a tha em em ka tih tawh kha maw ka ui khawp mai Samthang ka va thleng lo ka chu CFL a kha thlan kha han zai la han zai van ran mai la CFL ah maw kan chhuah tlang hmun lui lam tluang nge ah hianin chhun leh zankhua ka hmang liam thei si lo han tih vawng vawng a thlan a han zai ve reng reng a ka chak asin mawle a hla ka duh em em ka duh tawp thei lo bawk pakhat chu CFL a chu helai mate lo zin ve rawh ti lai a mawi hi ka ti tawp thei lo ni helai chu maw tunah pawh mi then then a rawn sa ve ka duh ang hian sanal lo mah erawh chu pek a kha leh khan a rawn sanal ka ti khawp mai a i lo zin chuanin kan vang khawpui maw Thiam ten dil a i chun leh zual Hmangaihna vang chuan hnial ngam dawn em ni I lo zin chuanin kan vang khawmuang tur hmu ve turin Helai mate lo zin ve rawh. Thu kha ka va thiam lo ve ka sa pawl nuai mai a in cross nuai mai a. Ni min chhun lo a haw lampang chu tlan chu nuam deuh. Mahse kawng hi hnim a zim bawk sia. Corner chu tlem chuan a blind thin hret a ni e hei a hmuh theih tlat lo va. Khuang leng Khuang leng khua Eng khuang leng han chu nge an fuah chhan niang aw. Pathian zar dam chuan hetlai hmun engah tur a tlan leh dawn ni. Fellowship thalai fellowship tur a ni ang a. Khua chu lian deuh khawp mai biakin pawh chuan kha chuan in thum kawt pawn nei zau tha biakin a len viau chuan dan zawh kim pawn tam tihna a ni tlangpui a. NS 200 a lian deuh lutuk khaw leng khaw hi. Christian thalai te an sem a nih kha he tei badminton lo vuah a tunah. Reh tawk a kan tan leh dawn a ni. Reh deuh a peih awm loh leh dawn khawp mai a. A reh lutuk a. A va rawn chhun chiang ve chu tur nipui chu a pawi lo ve a sang thei ang berah khanin lo la kai teh khai i eng hnuai a tlan kha chhawrthla eng hnuai a tlan ai chuanin a nuam zawk zah mah e a chuvang chuanin a sang thei ang berah han lo la kai tang tang teh eih thingtlang khua pawh hi a fai em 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 in a nuam em em vek tawh mai te an tlan hian a enkawl a teng te hi a tha a ni khawtlang mipui te pawh an fel a ni hei hetia an tlan pelh thuak hian hei khaw fai rebawlna tha deuh tur ang chi te chu a hriat ve riau a nia aw hei tlai lam a ni ang a dam deuh lai chu kawngpui a huh deuh dap mai. Khami khuang leng piah helai kaw kar kawng tak hi ninawm leh dawn lai tak naktuk a kal leh pawh ka kal peih lohna lai tak tur a ni ka nen lai tur tak eis tai chu in date ve zan a ni ang scooter maw sunday tlai scooter sil. I chhun khalh chiang e. Tlai hi kual hi thin nge mawni le nalh khawp mai awm dan hi zun rang an thiar zuai a li leh minute ruk a sawmhnih paruk a ni hretlai a vanzau peng tang khan minute sawmli ka tlan minute sawmli leh pahnih tlan leh ta a nih hi. A nuam khawp mai ang kawng na na hi chu ka duh ai chuan ka kal tlai lo kal hmai lang chuan ni khatah ka tlawh thei dawn tih kha bikin Pianchei lunglen tlang leh vangchhia ka chu kal zung zung thei dawn bawk a maw helai. Mual kawi sena te khua kha khaw eng lai a thlen hram ka duh si a ni lo te chuan vawiin pawh kal a kal hman tho a kal hrim hrim a kha chu mahse tlai velah hian darli bawr vel li leh chuan bawr vel tlan a ngai lo ka peih lo a ka kha a reh tawh na a ka lai in a thim hnuai tlan ka peih lo a ni. Khua kan hnaih leh ta a khua nge ning leh aw kawng kual thei reuh ziak mai a. Aw Dilkawn a nih hi Dilkawn khua hei chu khawdung a tawi ni sawmli nga vel lek an nia nga ka tih a ka rin thu ka sawina khua kha ni maw ni ta tur pawh eng mawi eng sen mawi phet phet khawp mai. Khi khawi ten khawi ni dawn khi khawi khawi na khawi bu ka hmu tlat champhai taxi nia heng ngawi teh khi sawmhnih nga lek chu ni dawn lo tawp mai in za bawr vel chu nia nghah thei mai ngem naupang in sawmriat sawm sawmriat bawr vel chu ni tur a ngai ila eng ang pawn hman mai lah khaw kar. Kawng kan tlan dan leh khaw chhung kan tlan dan hi chu ang miah tur ni lo a, thingtlang an ni emaw khawpui an ni emaw ahh chuan e saw an biakin hmun pawh va han rem fe Presbyterian biakin hei Dilkawn branch yma office tih te a nia ngawi teh ih sawmli nga chu ni lo chiang tak tak a ni e saw silai ah sawnin mei an chhem a meilum naupangin ah ka lo hmu lo a ni maw io hei chu a thut chu na tham dawn e chuan khaih a khawi khawi an awm ve zauh zauh mai a khawi buk ka hmu zauh zauh mai khawi khawi na hei ka lam hi an lo la pho a nih hi martar pawh an lo la seng lo a nih hi. Eng pawn hmanhmawh mai lah khua veng a nih hrim hrim hi chuan hemi chhungah hi chuan khaw chhung veng chhung ang reng reng ah chuan kan mihring pui te ke kal te hi zai em em tur a ni a naupang pawi sawi lo ah thil la fing tawk lo deuh te kawng rawn cross a rawn thlan thut te rawn infiam te maw tar leh upa ah nilum loh ai kawng sira lo thu te tin duh duh te sawn thei tawh te rawng zung zung thei lo kawng cross kum lama upa te tih te khan awm thei a chuvang chuanin khaw chhungah hi chuan her ngek ngek loh tur a ni a chu sakawr nge lawi ek nen aw. Scooter khalh zir nge aniang a theihnghilh a nei a ding niang aw. Kawr pakhat pahnih a pah ania pathum pali panga eee va tam ve sakawr ka la mi te tho kha a ni a mi tho kha aaa sakawr hi engzah man nge ni le nuai 15 chho tih vel bawr ni tlatin ka hria a thlawm deuh te pawh awm ve tur a ngai ila a bridge tha phei chu tawng ang chu khang Mizoram a kan hmuh te chu Burma atang te lak luh te pawh a ni ve maithei a ta ila a ngai ta ila nge Burma atangin lak chu luh tur a awm em chu phei chu ka hre lem daih lo a ahh tlawm berah nuai nga atanga nuai sawm inkar chu a ni ngei ngei ang please ve hmiang ni loh a nih pawn a hre zawkin comment lamah an sawi mai ang. Kel kang kan lut leh ta a hei kel kang kawng hnuai a nia hetah chuan kel kang hi lar rawk tum ang ka kal tawh a. Harh tharna thlen tum khan ka inbin ve nasa mai a ni a ni ka hlawkpui viau in ka inhria e hei naupang tual zai maw hi kel ka ngei khawm na kha ni thei mai ngem le hi le hrelo le. Kel kang khua ngaihawm hle mai lunglen thlak hle mai a awm a hei te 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 an thleng ho a an nui tak tak mai thin haw lampang te kha a lunglen thlak. Chawhmeh an siam a bai chi hrang hrang a an bai reuh tui em em ei hnem em em bai mai mai ringawt pawh an ei hnem em em ringawt buh kha duh em em ringawt. Kel kang hna a ka nunpui a phone en te kha mawi khawp mai mahse ka rilru ah erawh chuan sang lian thang a hla awm daih thung a. Krista hming putu te chuan inngaihtlawm a kan tawngtai a Lalpa kan sa chuan van atangin min lo ngaithla ang a, kan sual te ngaidam in kan rama tidam leh ang tih zawk a rilru a awm tlat mai. An ti nuam taka kan awm zel chuan kan ram thil tha kan hmu ang Lalpa Krista hming lam chung zelin thu dik tangin Krista hming patu te chuan. Inngaihtlawm kan tawngta a Lalpa kan zawm chuan van atangin lo ngaithla ang a, kan sual te ngaidam in kan rama tidam leh ang. Mualkawi chu kan lut leh a sawtlai lo peng atang khanin eng nge ni kha vangchhia leh ihh dungtlang peng dungtlang peng atang khanin helai inkar hi sana chuan darkar khat chiah chiah anga ka thleng a mahra chu chutah ka zung zuai a ka zung kha minute nga a ka zung a thla ka lak a kha minute nga atanga minute sarih vel inkar ah lo dah ta ila darkar khat thing lo deuh in ka tlan a ni limit push lo in mual kawi atang chuan heti a hnai tawh a ih eng nge ni kha awlsam tawh a. Ka peih loh ber che tlai mual kawi nen a inkar kha tlai darkar khat vel darkar khat tlan kha ka peih lo a ni thim a tlan ka peih lo a kawng te bawk si reh bawk si khawhar thlak lel duh a a peih lo a chuvang a nia champhai vanneih khum a lal. An tlan kual em em ang. Hei Mualkawi kum zar sawmhnih na lung a nia khutin tui van hnuai khuma lal a ni a. Mualkawi mipui ten an phun a ni a. Chuan hei hi Mualkawi a thing thil thleng hmasa te tih a ni a. Pathian thuai awm tan kum sangkhat zakua panga Biakin leh Sunday Sikul din tan kum sangkhat zakua 21 zirna sikul din kum sangkhat zakua 30 Zawlbuk tawp kum sangkhat zakua 35 YMA din kum sangkhat zakua 35 Boy Scout din kum sangkhat zakua 45 Police Scout din kum sangkhat zakua 54 Zip luh kum sangkhat zakua 57 Ramui vanga khawkhawm kum sangkhat zakua 68 Truck luh kum sangkhat zakua 85 leh Electric luh kum sangkhat zakua 86 a nia. Hei Vanhnuai Khuma Lal Mualkawi Lal fate ania Saingura biak kunga Pakeia Hmingthanga ania Mualkawi pi pu sul hnu awm te chu e ta pawh i dul awm ve teuh nih hi hring lang tlang te chuan tui chhin luruh kham hruai kawn dil lungsah buk lung leih lawn sapian mak sak tikhuangi lungdawh e. Hei lo awm ve teuh nih hi chuan tah hian hei Vanhnuai Khuma lal ama hlim a thlalak a awm a Hualngo lal maw a Hualngo cher put a nei a kum 75 niin a ni a boral a nih hmel a kum 50 ro a rel a khuang vawihnih a chawi a sakei panga a ai a sa 35 kap a sial 38 talh. Lal ropui tak chu ni kha ve in maw hring lang tlang te chu an tlawh chu an tlawh ve ngai ni hi harsa em aw tlawh. Thian pasena chu ah kan call a mual kha mual kawi khua hi nia mathematics kan zirpui thin maw college ah chawi tur ka lo chhuak chiah lo tia pawi hle mai. Mual kawi in champhai chu hnai tawh em em. Lo awm lo leh hlauh mai a ka inhmu fuh lo tlat han tlawh ve zauh ka tum nen tengah chuan then leh rual chhung leh khat hmelhriat te han tlawh hi nuam hi ka ti ve a ah ka tlawh ve hram hram thin a. Khaw lamah ka tlawng ka ti ran ran a ni ka ang kawl zauh a la awm lo palh hlauh mai pawi khawp mai. Hei hi peng kha a ni ta a hei hi mual kawi peng a nia ka tan thlan lai hi ding lamah ta tan thlak hianin ih khutah zawk thar maw ri dil lampang kawng kha a ni ta a ni chuan tihian champhai kan chho leh vang vang ang. Hi champhai lang ruang mai. Boruak chu fat e tunah hian khami ka windproof jacket a hi a windproof over ang lutuk chu ni lo mahse engmaw chen a proof a i ha lo phei lo chuan tunah fawt ngawt ang hei tunah ka glove chhanah pawh hian a rawn hik deuh er er a ni truck terminal tih a awm a lian tha hem hem e. Zotlang lai kawng hi Zotlang a ni a tlai phei ho hi Zotlang vek kawng te hi tha tawh asin school Springdale Academy te pawh khu rei ta khawp mai aw ta pawh hi hei barrel bung. Barrel phel an lo phah leh ta duai mai le. Englai hmun te hi a rem ropui mai sia aw nia chuan champhai hi maw he lampang hi ih a la pui zawk dawn ta chu sumdawnna hmun la ni dawn ngei ngei a ka thlir ve thiam dan ang ah maw Presbyterian English School Zotlang Champhai tih lo awm leh a chuan khi khi biakin ni maw a han lianpui rem rem ve a ni em nge school ni ang le hmun in a zir bawk a Ruantlang Champhai Town Stadium Aizawl tih dah e tih lo intar leh a he biakin chu nih chu a ni chuan tlampang kawng hi chu. Ka hre miah lo ta ni. Ha ha hei a chuang thiam lutuk a chuang thiam lutuk uite a tla bik mai lo ve chuan mami te in nizanah khan zawt tlang hi ka zu leng a a vawt khawp mai ka kut kha maw. Helmet khum loh te hi an awm nual hlawm a hei pawh barrel thil an dah mut leh ngut tawh Mangkhaia hall a ni. Hmun hmai te khan rem tak e aaa lei let video ka kal hmasak ber chunga hetlai ka kal hmasak ber chunga chuan tlai vel zawl te kha pui kha hmuh nawm a kha an ti khawp a ka la hre reng mitha la chang reng a hnu bus ka kal leh te nen pawh khan maw e. Tah chuan thingpui te ka va in ve re re teh ang sawi ve re re a kan tlan kual leng a thingpui in ve reng reng teh ang coffee tal te chu awm ngei ngei ang in ve hrim hrim ang. Sawi ve reng reng ah tlaiah hianin ah aih in a coffee kan in ang coffee nei em eh no khat min lo pe. I tui lutuk a, tun ding lampang a peng tuk a, vei lampang ah kan peng zauh vek a, vei lampang a peng ka chu ah che gate lampang tlang nghal tawp theihna kha a nia khimi champhai ah khaw chhung khaw chhung lut lovin vei lampang lama peng ringawt a, coffee ka in a ka in zo ka han tlan phei ka kal lama ka la hmuh reng reng loh kha ka hmu ta mai a, eng nge maw awmzia le ka ti ring hlel deuhin ka en a, ka tlan thui mai ka ti mi kan zawn zeuh a tlai che gate tlang theihna kawng kha a ni ang ka ti a, aw lo ti ta daih a.